Krista Shingnun bungsom pathumna Jerusalema lal angalu thu kalhlen ku chim turin isuan Jerusalem anaita a chu kumtin ku ropuya teltum mi puite chuan ani chu andin hual mupa Jerusalema alu theinan zirtir te zinga pahni te chuan ama thu pekin sabeng tung no anron kaya sachunga chuan an puan te phain an lalpa chu an chuan tirta a han chuan ve le chuan borua ka nena au thom alorita a mi puite chuan an lal ber mesia angin ani chu chibai an buka kumzanga ayatam liamta khan zolnein heme huna thil omdan tur alo soiloka o zion fanu hlim takin omro ente ilal chu inena alo kale tu hnuai rol takin sabeng tung no chung ngeya achuanga ti in Zakaria bungkwa changkwa mi pui lo pung khom zong te chu an hlimin an phur ema thilpek hlutakte an pe theilo ama ero chu akalna tur ko nga chuan an puante an pha olive thingzar le tumka moi takte chu la in ko nga an pha Jerusalema Krista chu Davida lel thutlenga thuturin an muaka anin ngai ani chumi malam chuan chandam tun chu tiang choi moina sang chu anung zui tu ten an entir alarem tingai lo ma se tun truma hi chuan khovel tlan tu anga ama tarlan bik adu ani pathian fapa chu mihring sual thoinan alo in landon ta kum lo in herzel a po a ko rante chuan a thi na chu thupui ngai tu bera an nei tur ani chu tiang hun nulam tun anga te hi chuan rorel saka a omle khen be na thu chu khovela thu bo thei anilo chandam tu hring nun top don lama thil thleng tin reng kha eng thil ma in a thei ngil tir theilo thil mol te a ti lan chu pathian thil tum ani chandam tu kiang vela mi puitam tak lo pung ho zinga khan a thil mak ti theina lo lan na te po an om ve middel mit ati war saka chuan ma aron hruaya trong theilo lei phuar a phel sakta ka kha hosana tia awring bera atanga ke bai ati damte kha hlimin an zuang vela tum kaute sa thla a chandam tu ma a thatho bera vai tua an tanga mai thai te le fasha te chuan an chunga aza ngai na thil ti te awangin isua mingchu an choi moya pharten om takho thuwa ti dam tak te chuan konga an puante an pha nun na petu chandam tu o in mithi zinga ta akai tho tak te po chuta chuan an oma thana ataksa troi chetran to lazara tuna rol thar chaklai hun du om tak mang chhomek te po kha Jerusalema chandam tu zui tu mi pui hlim em te zinga chuan atel ve mi pui tam takin an ron zom thara chu hun hlim om tak chu chang ve in tlang le phai ruam zonga ri thang kho kwal non rui khopa autte chu an zom ve ani Davida fapa hne na hosana lalpa minga local chu a inga thole chungnung bera khian hosana ti in an awa mathaya bungsom ni pakhat changkwa Farisai tam takin chumi hun chu an hriat puya an lung ni lo ema mi pui an thunun zo lo ti an hria an thunai na zong mangin ngoi tir an tuma ma se an vauna tele an ngen na te chuan mi pui te chu ati thatho zual sau zoka mi pui an thunun zo lo ti anin hriatin mi pui an tlon tlanga isua hne na an kala a hne na zirtir tu i zirtir te hi zilro an ti chutianga mi pui buai beng cheng chu dan kal ani awangin rorel tu ten an phal lo ti Farisai te chuan an puanga isua ero chuan ka hrila cheu heng ho te hi an ngoi reng chuan lungte tal an au chuakang ti in a changa luka bungsom pakwa changsom thum pakwa le somli he ne na hun hi pathian ruat ngei ani zol nein a hril lok to ani leithil ti theina eng ma in adal thelo pathian na tho chu mi zong in dal tumin ti chiat tum ma se malam panin akal zeldon ani
Isua chu sabeng tung no chunga chuanga alo kal chuan mipui ten an puan te chu konga an pha a tum kau te vain Davida fapa hna hosana ti in an outdual duala kong zo ho ten Jerusalem lan theina tlang an lo thlenin khopui ro puina chu an mukim vek theya khopui ro puina lo lang thut awang chuan mipuina sataka au thom chu are ta duwa ka mit zong chu chandam tu chunga afu thupa ngai san om tak an mu awangin an lom na ang chuan mu ve an be seya Isua chu a handing chota a mela lungai na chhum alo langa chutia lung chewan kaya trap mipui ten an mu in mak anti ema chandam tu kiang velami te chuan alungai na chu an hre thiam phak lo nima sela khopui cheboral mai tur chu atra chan ani si a fa en kol lai ani a ma se ti chiatin om thoi don ti a hriata wanga lungchia ani ami puite chuan Krista zirtir na chu zomin chandam tu atan ama chu lopom ni sela chuan Jerusalem chu kumkhwa in ading renganga lalrama lalnu lo ni in pathian pek thil ti theina chuan zalenin a ommai tur ani a ral thuama in thuam sipai te chuan akul kong kharte an veng lowanga rom puan zar po akul banga an zar hek lowang thamuan na thu ro chu Jerusalem atangin namzong zong chunga athlok velanga khovel moi ro puina ani tur ani ma se juda te chuan an chandam tu chu an nar to a an lalpa chu an kheng bet don to mai si chumi tlaya ni atlak hun chuan Jerusalem chiat na chu chatuan atan ti nge ani don ani chumi hun kum somli vela chuan Jerusalem chu ti chiat fai kelin a oma rom sipaiten an halta vek ani zui tu mi puitam taknen isuan khopui chu aron nei thu in rorel tu te beng a thlengta a ti chuan ama tok turin an kal chuaka mi puite chu fuipor antuma an thu nei na satak chu entirin hemi hi tunge ni ti in an zota zirtir te chuan tharawa khata phur emin mei chetha ami rulu ti thitling tura chu ani ti in adaman alo hrilang cheu Abraham azot ula ani chuan Melkizedeka Salem lal remna lal ani ti alo hrilang cheu Judah namami Silova ani ti Zakopan alo hrilang cheu Immanuela maka remruat tua pathian chaka chatuan pa remna lal fapa ani ti Isayan alo hrilang cheu Davida zar lalpa kan felna ani ti Jeremian alo hrilang cheu Mesia ani ti Danielan alo hrilang cheu sipai hota lalpa pathian ani a lalpa ti chu achin chiana ani ti Hosean alo hrilang cheu pathian beram no khovel sual kalpui tu ani ti Baptist tu Johanan alo hrilang cheu Jehovah ropui chuan alel thut thlenga tangin hei ka fapadu tak chu ani ti aron puang to a keini azirtir te chuan hei hi Isua Mesia nunnalal fapa tlantu ani ti kan puange thim thu nei na lal fapa meu po in ama chu pomin nang ka hria ache pathian mithiang hlim ini ati a ti in an changa